BTS chuan khovel mun sang sanga fans makta duai tam takan lo nei ta a ma se heti ang hi ani phak ngai bi khau lo Harsatna tamtak he K-pop group hian an lo paltlang ani inrin tok na an tla chamin thafam kim anga lang idol hau nun dan anga nung turin an beina sa hle ani social na tamtak le endong na antor na sat ema wangin anin sit pha le zwal hle a anjinga depression le anxiety veite po anom hial nge ani pindan pakhat in jomin pakhatin poisa anei chuan anin jom vek zel ani an hlawhtlin ma hian an ke che man chep nge ani a chan bulpui bera chuan poisa an nei lo wang ani a agent dangte group le rapper dangte chuan na satakin an be irona chuti chung chuan an ma ni du tu army te chuan chung khat ang main mangai na nen an thlop tlata tuna chuan K-pop group omto zong zinga du tu nga berta zinga mi an lo ni theita ani BTS a hian member pasari an oma chung te chu RM Rap Monster V J-Hope Suga Jin Jimin le Jungkook te an ni an tan hian engma olsam takani a lova an lo hlawhtlin nan hian ni tin rim takin nitlawan vuai thakin an practice thina hei wang hian BTS ran hlawhtlin dan hi kan nun kong min fui tua tan po a thawnthu ngaihnawm le enton tlak tak atling ani engma lawa changa hetiang takaron hlawhtling thei chu engtiang chain nge kan lo ngai ile RM Kim Namjoon RM hi BTS shwai tu an leader ni in an group la hit tak te an nei chan pakhat ani a skula kalaya chang to a poiche zia ngai na mi ani a kumsom pakhat mi lek ani achanga hip hop lo a chil dai to ni in la thu te po alo ziak ve zel zul to ani heti chung hian anu le pa te ero chuan music lama akal chu an phal lo hle a RM hian IQ za somli paryata ne ya Anram high school exam zinga ticha 1% te zinga atil phak hialani hetiang khopa IQ sang nei hi an wangin thilmak le ro pui tak chu ani chu wangin anu chuan lekha zir lama in thlurbing turin adua lekha thataka zira nangial het tak nei turin adu ani chutiang kara chuan RM chuan ahla thu zia te chu achung te mu hlawin athuk rukwal na sa hle thin vaikhat po anun lekha azir theinan amaik le computer ati chiat saka ma se chuti chung po chuan anuam ti ber chu a thla du lova achung te po in atuina lama akal chu anrem ti pui ve ta nge ani a soidanin kadu ber te hlawhtling tur hian Harsatna katok hnem hle BTS ka join tur hi underground rapper mai kani awang hian min hua in min social na sa hle ati ani K-pop industry po in amel chatok lo ti in an social na sa hle boka atan chuan anadu khop mai ma si heti chung po hian a member puite nem tu le dua taka enkol tu ani a career tan solo nge a thanang BTS ti a po in ngai to non mi alovin BTS a than reng tur tho asoi ani V Kim Tae Hyang V hi thingtlang khote takte atanga pianga seilian ani a an chung kwa chu kutna thoka ezong ni in an re thei le a chu wang chuan poisa po an ne ngai lo hle anu le pa te chu an thorim ema wangin VN kol man an ni lova api na enkol seliana V tan chuan anu pani na ang hialani no pangte ani laya chang dai to in anu le pa te anga lo nei tu ani ain ringa chu wang chuan thil dang engma angai to alem lo ma se saxophone tum athiam tak nu a chuan aril ru po aron in her dang lam chena zaili lam lama aron tui chawa ashiat lo lain anun kong chu alowin thak der mai ani re thei chung kwa atanga selian kani a kalar he ka in ring ngai lo reng idol ni na agency dam chungin vai khat chawa lo thenga BTS a hian tel loi lang chuan lo nei tu mai kani ang ati hialani J-Hope Jungho Siak J-Hope hian lama ngai na hle a lam zirna kalin lo man po adong cheu to nge ani lama changin zai lama atui chawa apa ero chuan alam hi atui pui lova chu wangin alo man don te po engte chiama angai pui ve lo ma se anu ve thung chuan atui puin ala hlawhtlin a ring thlat thung chu wang chuan anu chunga hian aloma hla pakhat anu ta na hlan hialani
a thil ti reng renga a thei to pa chhuah thina adu tui em boka a taksa in atlin no thleng po a beiti ani awangin voi khat po music video an siam lain ni khoshelovin atlu nge ani voi khat chu a birthday ya BTS member te chuan an surprise sa video message mi shang a member puite an manager te an chung ko hne na changte in an lakhoma jehopan apa mail screen an mu chuan a in zoom zo lova anu le pa in atopa chuan an chuang ani ti a hria chuan loma wangin a chap hialani suga minwonji suga he no pangte ani laya ta to music ngai na ngangani a hlathusia atuin le khazir ero angai saklo hle thung adu thu samber chu music siamani achungte ero an lung oilo hle a azirna a chuan aril ru pe se andu awangin alhlathuzia te chu an pai sakchina chutiang bawra kara chuan depression nei pha hiala ma se music topsan ero atum lo hle recording studio a hlopo nei mumal lovin athoka music siam theina chance nei chu a hlo ani maya chutia poisa nei ta lo chu real charmina omfawa dollar ni chawni khata an pe china eitura le yange basa chuangang ti athlana ngai ta china achang chuan chu aleya ke in honga ani lo le basa chuangin eitura nei lo thung chin BTS azom hnu chuan anun chu alowin thlak dang lam ve ta degu chung ko re thei tak no pang ni chin kha a hlawhtlin thei ta hi ka in ring lo hial zo kani ti in a soi nge Jin Kim Seok Jin atira chanchin hian acting lam dai azira big hechin akolaikal an mu fu hi ani a ril ru a thatok lova in ngai na le in hu niam na in a khat reng china BTS azom chan dik tak chu achung ten chuang ve se adu wang ani kano pan lain kanu chian te hian an fa pa te an fak na sa china kanu chuan ngoi rengin a lo ngai thla china chu wang chuan kanu in min chuan ve thei hi kadu ani ati a ma se hetia hlawhtlin na achan tak nu po hian talent nei lo an lati ta fo mai ani a o ti nal tuma a injir na sa hle chungpon alam dan le zaidan social tu alaton renga wangin chu chuan ati she om chin hle maya chu wang chuan darka rei tak tak ma son tumina practice china an hostel room a chuan ama chawin jing khowar thleng a practice sang a chin a BTS member puite chuan a changkai na te shilin midang ngai sak tu ani na a chuan lom thuan shil china je hop chuan kanti min phar khom tu atana mi changkai ber ni in ka sia chakna min petu ani ti ina chanchina soi hialani Jimin Park Jimin anjinga thokrim ber pol chu Jimin hi ani a anu na harsalai ber chu BTS a alut tur atlin lo chep lai kha ani tuna chuan anjinga lam lama shwai tu ni to ma se atira chuan a thei ring lo tu an tam hle a jingdar thum le dar li thinga practice chang a oma chem kamu hleka jingdar ruka ka practice le ngala dar kar khat ka zaya ti chuan school ka kal chau thin hetiang hian kum khat chung chu ka khosa ani ti ina soi Jimin hian na thodan danglam tak mai ania alam dana alung oilo chuan atinon tlut mai china chung khat po a practice na san ema wangin anara thi hialani ama hi a in ngaihnawm hle chin bok mi ina thawan ti china wangin ari na hlo tumin chu a ngei fo chin tuna chuan chutiang ina in shek to lova a mel po a hlim ta hle bok ani ithin lung alo hlim viau chuan thil chalo iril ru atangin ipai ti na ani a zia chu thil chalo ipai zel chuan a chun chu zalian taka hlim na ani ti ina soi Jungkook ano pan laya changa Mizo zum tak ani a achom tlemin achanchin phei chu soi adu ngai lo ma se achanchin soi tur khopa a in hona Harsatna le she omna kara abe fan dante a han soi meu chuan ril ru khoi lo an thei lo Jungkook ki kum som panga ani achangin BTS a aluta a member puite hi a mangai a an chunga alom bok ani ani hian an enkol selian ani bera an Harsatna a buai puin pui a in pe irenga Harsatna an to te hian alo chap hial chin karil ru ti na ber tu chu ka member puiten Harsatna an to hian ani thil dang chu engma ka ngai to alo shomin tor hi ka du lo in na chuan kana ve a
Innat lau chuan K-pop kan na lo ati hialani. Music company paruk lain ani hi an du tin sia em. Ma se RM lama mu chuan big hits ne na contract sign chu a thlang ta zo ka. Ka chungrel ngai to na hi asol ngai lo ati mai. BTS ron lar hi tam takin an ring lova. Ma se hei takhi anni chuan inti chakna atanan manga. Engma ani lawa changin history an ron siama. Ti tak zetin an lara an lar zwal zela. BTS hian thil ro pui takmin zirtira. Kan thorim phot chuan engkim hi ati thei ani. Kan nuna thil kan hlovin. Kan chana ni po in apoi love. Khovel kalphung ve reng lom. Midang ngai dan ve mai chuan itum chul tir che su se. Idu anga piang chu ini thei ani.